ole he khovela mi van duai berber te zinga mi chu midangte Tihlawm tumre Reng hring nun mang thin ho hi an ni he khovela hian pathian hian mi zong hi in tuklang in tiata asiam fek kan ni chu wang chon tu te mo Tihlawm tum lutuk na ang chi te midangte Tihlawm tura he khovela omreng tur ne in ngai na hi sual setana bum na chikhat ani veni amar chu midangte poi kan soidon ti na ni kherlo re reng amaro chu kan ni tinuna midangte pompui midangte accept ni na kan khelu tuk ani chon kha sing nuna hian mel malian tak mai ni ti hi kan khiata chan sakhop mai tukina kan chang in ngana tura ta na kan du chu galatia khan bung khat chang so ma khan mishing Tihlawm nge katum pathian Tihlawm mi zinga tlak lumtum kani em ni ila Krista boy kani lawang pathian Tihlawm nge katum mishing mi zinga ti tlak lumtum ni ila pathian boy kani lawang lalpana thu kan cherte ma som ro se amen ole mitam takte hian ai ti hi in re thinem kei po hi kani kanei chara hrim hianin midangte Tihlawm tum midangte atanga accept na vadon tum lutuk hi kania mi in chu min ti sakta che antian ai ti ka re lutuka chu wang chuanin voi khachu le khabu hi ka zong ta a engtin nge ai ti hi ka soi thiang ti lampang min tran pui thei tu le khabu kha kan zong ta tak maya William Uria le khabu the power of a positive no ti kha real station a hin ni tain ka ria ka mu fu lo maya chu ka chiar ta chu mi tang chuanin ka har chuak zok mai ni he khoven achang chuan ai kan ti ve tum hi a om angai thirani mo ani lo chuan ai kan ti hu ni aron thlen ve lo chuan mirangte boy hian kan om hi lo ni thirni ani na ta ka chuan midangte Tihlawm va please mo tumna hi mangai na anga mitam tak chuan kan ngai thina ma se kan riat mi lo chu hlo na awang hian mitam tak hian no kan tingam lo midangte ngil nei wange mo midangte laka thanem kan ngai wangte mo midangte kan va mangai wang ni mi lo hian hlo kan ne awang zo hian kan hlo awang zo hian mo ai kan lo tingam lo hi lo ni fo thini chu wang chon midangte please tum lutuk na midangte Tihlawm tum lutuk na hi Christian tam takte mel ma ani midangte Tihlawm tum lutuk nei ani na taka chuan pathian aya kan mishing puite da poimo na zok ani pathian ain kan mishing puite kan prioritize zok kan priority kan da sang zok tinani a chu chuan mimal anga kan value te kan emotional health kan ti angchi mo kan nundan phung hrisena tur angchi emotional health angte kha ati chefek thinani ole midangte Tihlawm tum lutuk chemi ang iniem nangma loin te turin kadu cheni sign au assign omani alan chu adan hi om thina chu midangte ril routine at lau em sheuman tiang ti lau em ang hi inivet hiam enga mo hleka chumi ngai dan chu an pumenga chu ti chuan min ngai menga tiang ril ru khai pu thirem khat tiang ani kha chuan tuna i om i din mun kha a hrise lo hle ti dani tin engkima ai ti nge i tul chang pon ai ti re thinem khatiang ai ti re lu tu khan i din mun a him lo thunai tin enga mo hlek i ti sol palta a mo ngai dam i dil fashion lu tu ka enga mo hleka shom ti le lu tu ngai dam over lu tu ka va apologize ang chi kha inive thinem mo tin nangma ma mo ain midangte ma mo kha ida poimo le lu tuk thinem mo tin boundaries mo enga mo ramri iksiam don ta hemichina hian midangte ka puinga hemichina ju ka puilong hetichina hian ka ting hetichina ka tilawang ti turang kha indu ve thin ma se kha tiang ti dong khan man in thiam lo nei ni khat thina ka sual wang ani em ne te ka ti tiang kha iti ve to thinem ani na ta ka chuan mi tam tak ten pathian rong kan bol chante tho lom kan tho na chante hi mo pathian kan hmangai awangte pathian kan loma wangte ni mi lo kan hlo awangte mi ten min murau lawang ti kan hlo wang mai me te ani pal theitla tani o chu wang chuan hi thermometer kan thria thermometer kan ti chu thermometer chuanin room luma avakal khan alumani ti kha aron soita ta chuan alum chuan achunga mercury kharon sang ta
chuan avo chuan mercury kha ron hiam le ta a omna boruak ang khan thermometer chu a in adjust a in siam thamei thin ani amer chu thermostat an tia thermostat ti omzia chu room avot ani chuan thermostat chuan Tihlawm atuma AC kan ti te boy thermostat chi khatania room alung chuan ti vo tuma avo chuan Tihlawm kha tum mai thina ma se thermometer ve thunga ro chuan avo chuan a down na alum chuan a mercury kal sang le ringot mai thina ni chu wang chuan in nga tinge Midangte Tihlawm le tumlu tuk na hi khoya tanga lo chuak nge ti hi soima sak phot ka duwa achan chu Midangte min rejectang min no lang ti kan hlo lutuk awang hian Midangte over taka vati lom tum na angkha kan nei thina tin min mangai se ti kan du lutuk awang kha ani thina ni hemiron thlen tu chu kan no panlaya kan seilena boruak azirani thina ni kai hi mei thai fa kani aka riat mi alowin people pleasing nature an tiang chi hi kalau develop ve na salut tu kani chu kapuitlin huan ka in khathiama ma se chu po chu hei ka fa te apo hianin ka fa te apo hianin chu ka va hlan chong na salut tu ka ka fa te apo hianin mi poyan soyang ti ka hlau le lu tu ka engani Midangte Tihlawm tu the nang mane in adjust ro nang ma ka in siam tha zo ro hi ka ti zela ma se kha alo thaber mi alo ti kha clinical psychologist pakhatin min thrila chuanin min ti har hok mai ni keipo no panlaya mi ti du da deu ne kan khriate mi en niam deu anga din huna kan om ten khatiang people pleasing nature kan tiang chi mo khat nei a all e mai ni chuta chuanin tin kha no panlaya din mun thalo kan lo wangte mi tu ten mona min soi sel che ba wangte po khana ron thleng thina tin Christian Khovela chuan hemiron omchan pakhachu Christiana kan riat sual wangini tani ke ka thil soi in la Christam de ulek in la ngor ka tong kam khana de ulek mi lo ngai dam ula tlema Christian kal for de chuanin nga in ti engeni a po min ti viau nga Chris lo po min ti viau mai theini amaro tu fing de bung som ni pakko a khan heti hiana ron soya tu fing de bung som ni pakko a khanin chang som ni panga na kan share teng midang ngai dan poisak luat a hlom lalpa in nga ero chu a him tu Bible na lo soi kim lutuk Midangte ngai dan poisak luat a hlo om alo ti dai to mai ma se pathiana in nga ero chu a him alo ti tori mo na tinge Midangte ngai chan le lutuk ngai chan luat te Midangte Tihlawm tum lutuk hi a hla om kan ti chuan hetiang Midang Tihlawm tum lutuk ang chi ten anxiety disorder kan ti ang chi te mo depression kan ti ang chi te burnout mo at top khokan ning lutuk awanga rik bur ang chi te mo ani lo pon khami wanga chau der na te mo ani lo pon ma ni na kan identity po nun chho pui thelo tur khop ang kha ani theitlat mai ni chu wang chuan khriat renga ta na tha chu Midang Tihlawm le tum lutuk na hi ngil nei na ni lo chuai chon ma ni in phat san na mo self denial thalam ni lowin ma ni dan khan traitor phat san tu kan ni ti na alo ni thina ni chu wang chuanin azirmi ta chuan research atanga kan mu thei chu hemi chronic approval seeking kan ti hemi Midangte approve Midangte ngai dan Midangte min approve lo vazon du lutuk na kan nu na allen lutuk a chronic to khanin keima ni lungai na stress kan ti khalai kha a chezong khan aron tenglo thina aron response sapro ki tamde ulega ngai thina mithiam ni lo na pui hi psychologist se clinic ngani how ngani cham hi kan mang ve khang lang zela kha zong kha khriat chuni me ka aba kha khre chong lo ma se ami zo to han swenge na ka khre boxel mi lo khre thiam don ani chu wang chon kha khan ke mani thuak thunun tu ka nervous system kha survival mode ti om je chu in ring mi hian miron be menga miron soi che menga chu min ti menga ti ang chi mo ta han kanom renga chu wang mi hring min ti ha ril ru ha na te boina te thlena ma se khasal han kan tan lak lo to si chon kan chuak thei si lo ni chin chu mai la ni lo ma thai bu ruk chang som ni pali khan tu ma in how to pani rongan bol thei lo ti kan mu ni chu wa chon Midang Tihlawm tum lu tu nen at to pa chuan pathian thu oi lo na kan lu duwa ani lo pom
pathian thu oi turin kan tlai pha thinani abigin tu lai thang tharte Midangte Tihlawm in tum lutuk na awang khan ti lo tur te in ti pha thian ten ti vero an ti khan ai ti in re thina mo tin kha khan thu dik kha apol dal thina ni thu dik ani angin kan present ngam lo thina kan doi lutuk thina chu chon kan thla raw lam nu na thu nei tu kanina authority a kha a ti bo ve dai thina ni chu wang chuan Midang Tihlawm tum lutuk hi chumo motor steering pahni von dun ang von kop ang vel hi ni mi pakhatin atopa nge thleng thin accident mai ni chu Midangte Tihlawm tum lutuk a po hian kan accident pal mai thirani ho u Midang Tihlawm lutuk tum na hi thil thaber ani lo ti te hi reta ta na thak khop mai ole bible in enlok te ang Samuel a pakhat na bung som panga a khan pungsom panga chang som ni palia khanin sola tong kam kan huwa tin sola chuan Samuel hena thil ka ti sual der mai lalpa thu pek le I thu chu kalo bo sereng mai ni hi mi puite ka hlawa an thu kalo oi na lama hian ati mi puite kha a hlawa ni pola khan mi puiten an amma an ngai dan tur kha I an don khan an don lutuk na lama khan pathian du lawang zong khan ati ta chuan pathian ni na lalata na athlan na po kha ati top ta a pathian du sak mi ani na po kha khami huna khan achan ta ni ani na taka chuan mi dangwati lom tum lutuk na hian Midang Tihlawm lutuk kan tum na hian aman pek tur kan nei thina chu aman kan pek mang chon ma ni that na tur kha kan kalsan ta chu Christian do angalang ma se ani reng lawani Iso Christa kha in entiang ani le ni lo chu mo Iso Christa kha Midangte Tihlawm tum lutuk mishing ani am teu lo mai mi puiten kalsan don ma se thutik ala soi tho mo mi puiten engani omzene lawa ama a beise an nei khan kha po kha ai ati mai lala siam an tum khan du reng lo mo tin makdeu mai chu mo mi puiten an nga thup lai te a thu soi an ngai thlak chak ngoi lai po khan a chau chuan chol ha dam turi ra kal mai ni in oi lo mai the luka bung nga chang som paruk kha in enteang luka bung nga chang som paruk nima sela a chan chin thu chu athang le zual sawa mi pui tam tak athu hria du le anna te ti dam du in aron in khom chema nima sel ani chu thalera te akal ranga atong trai thi o amma an mamo lai tak arong bon an mamo lai po khan ama mamo kha a hrenga chol ha dam turte trong try turten thalera te dil kam le lama te khan Iso Christa po akal bai thirani Iso Christa khan Midangte awang mangai talotina ami nilove amma ami te ka amangai em ma se amma le atharau nun an control kha aphal ngai lawa Midangte ngai dan tur khan ama le ama kha a in control tir phal lo reng ani ole ta khian thil pani ron compare lok ka duwa chu Midang Tihlawm tum na le Midangte mangai na wang kan che dan an lo zia mai chu mo mangai na chu thu tak atang ron chuak thini ma se Midangte Tihlawm tum na people pleasing nature kan ti kha chu hlo na tang ron kal tin fear mo min kom du lo menga min mol min ti menga min mangai na nei lo min ti chu hlo na hli khan kan khatta ni tin mangai na chuan ram ri kha kham thin nga tinge amma po kham in mangai na ma mo thoni wangan a hrisel lo na tur khope mo ama midang mu si thena tur khopang khan in siam tum lo reng ma se Midangte Tihlawm tum mi ro chuan guilty feelings kan ti mani in thiam lo na khanan khat thirni kha mangai na ni lo reng mangai na wanga Midangte Tihlawm tum na chuan Midangte Tihlawm ain pathian du zong kha azong ma sa thin ma se Midangte Tihlawm tum ngor chuan mi te approval mi ten pompui na kha azong kwal duk zel mangai na wanga Midangte Tihlawm du na chuan thlamuan na akeng tela ati theilo po khan reuman tela lalpan ati thei tok tur ati tira chena khan alom thin amaro chu Midang Tihlawm ngor tum na kha chuanin chau le zual na aron thleng thinani korin thon khat bung som pathum a khan bung som pathum chang rup thu kan selo ka nge
fello na alom lova thu tak ero chu alom pui thin mangai na kha nge ti fello na kha alom lova thu tak ero chu alom pui thin ani chu wang chuan thil zong zong va pom pui vek valom pui vek kher khangai lo mo chu ai chuan fello na te ka chuan a fello ti ril mai turi so krisang e pokha bek bu ka khan an ti tu ni lo ti ka chuan nam thurem rum ma mo chu midang fa ti lom na ngor kha I a tum lo ani midang ti lom tum le lutuk na hian emotional burnout an tia chu chau ngoi nang chi emotional taka chau nang kha aron thlen thina tin chu ba kha chuan keima ni kan ni na khan kan buaya confusion kha ron om thina tin midang ti lom ngor tum na hi chuan I in lei china avasiam kha athuk lo thina ni pon loi ta thina tin enge kentel thin thlarau lama ro na ron keng thin keima nge po hian hi kamu chiang lutuk keima ka thlarau lam ngai tu alawa rong bola ka chua tam lutuk reng hian ka thlarau hi aro dai zel no ruak inei chuan engtin nge midang ten hena tui ipek theyang nangma kha in chhun kha photangai chu wang chon ma ni kanin mangai ve phot te po hi angai ni mo ole engin nge midang te ti lom tum na kha inuna ron thlen thin ti hi hriat idu chuan ngun deun han ngai tola tu ngai dan hian nge min control thin le entirna na mai I in chei don ta ni du zong inei ta ma se in ngai to chu mi te chuan min nui mai nga tiang ril ru te nei the khatiang mirang te approval du lutuk na kha mo ani le ai no kati chang amani in thiam lo ka nei deuh ni hi khoi tang ya local mo ani le kat khami te ka ti lung oi lo khan I ka ti lung oi lo pal khan ti lung oi lo pal ka hlo lutuka wanga ke ma hlo na om kha khoi tang local nge ti te kha han ngai to ta la chu ta tang chuan pathian ni lo nangma control tu che kha I hre thinang midang ngai dan kan do lutuka wang kan hlimna tam tak kan chana pathian en kan im pol hun tam tak kan chana ni bible chuan zona bung kha chang som pani chuan pathian fa kan ni ti min thrila rombung ria chang kha chon pathian in min pomani ti min thrila peter thon khat bung ni changa chon pathian ina athlan chu te kan ni ti kha min thrila ni chu wang chuan mak teu chu rilam zirmi te chuan identity ni na a nget tak mo secure identity ante chumi omje chu an ni na a I engeni ma ni le ma ni I him riau ne in ria lung oi tak te kha midang te ti lom tum lutuk na nuna khan an buai ve tlem bik ani ti kha hela hianin an zir chuak bokani chu wang chuanin boundary hetilaya engeni ramri khamchin siam hi mani masel na ni lo mo midang te fa mangai lo na ni lo sual po ani khan lo ngatinge ani le khang kha sual ni ta sela biak in pon bang ani lom tro tu tiang che chon nang pon in hung china tur bang kha ini ve ngai tlatalom chu wang chuan hetila hianin ria ila ka du chu hek anga tang hian kan dam the ni kan thole the ni hek anga tang hian amaro chu nang le ke hi midang te ngai dan kan lak lutuk awanga sala kan ta na tang hian lalpan min chu zalen adu ani he zalena nei tur chuan pathiana kanin nga pumlu mangaya galate bunga chang khata khan pathian chuan min chua zalena ni ti hi mi zalena min siamani ti hi hrenangila chuwang chuan mirang te min kom du lote mirang ten min mu kholote mirang ten min ngai dara thing min ti te hlaulu tuk lawang u chu ai chuan pathianina pathian du zong ti lo pal hi I hlau zo kangu ka ti tu ani ho u voina tang chuan mani in mangai la pathian mangai la chumi tang chu chia chuan kan mi hring puite mangai na dik takin kan mangai theang mani kan in mangai masak lo chun midang mangai thelo ti hi hriat renga ta na thakop mai lalpan mal min som vek ro se amen